Kakir le don bunglina Joseph achangte mingte chuan an motor chu a that le mai thei arin lo thu le aizol lama tanga mechanic emo motor hnuk tu ko emo hial angai arin thu chu an soi hul haka chupa po chuan lomom ati thu le aming chu thanglian zola ani thu le beson vengai zola cheng an ni thu te afanu chu lal ropari ani thu te serchip lama afanu na tharzom turakal an ni thu le vo in nge ya joining report pek an ngai thu te alo soi ve bor bora mingte chuan asana an enzawa darsom pakhat le achan ve lai alo ni reng to mai an ngai tua aizol lama tanga siam tur ko chop chuan an man to don lo ti chu achiang veu ani puthanga chuan mingte chu melin mingte kanin murem chang ta hlo boka min pui ta sa sa mampui hi serchipa alakal ngai sinen irem ti chuan min phur sak ta mai la sailiam vela khani dropanga chuan ama in ain zong chove thei to mayang chu kein motor hi kalo ngei ven lo chuan a antiban deuh chara mingtia po chuan akal na tur kong ani tho awang le aman mo san lem lo awangin an ngen na ang chuan arem changa lom tin bungro then khat an hlan hu chuan puthanga chu an kal suin zuita a enge mo chen an tlan hu chuan mingte chuan abula thu chu avoilina atan an mel zawa ani point alo mel lai takni in an mit le mit chu ain tong ralin anin hoisan dun rang te ni e ropari hi a chelo tak set ani mizo nula ni si thlapol mel apulek lek mo ti tur ania nularia lamdeu in khai thler thor ni in college ka level po a an college io a mis khanvel na atel tura an ti zia ma se ma hian hetiang lam hi atui pui lem lo awanga an tur chhuwa zo ngai meu lo ani renga tunhaya pune a savitribai pune university atanga master degree a zon huwa research study in azir chuaka serchip college sa an hamuthar professor na zom tura kalmek ania ama hi zirlai ba ngai sak wak lo kaushanin khom le chung ko thil ba ka chuan pon lama chuak zen zen lo le khabut chiar ngai na thung si ania mi pa te po hi mel tha ti zong anei lo chu ani big lo nangin belpa tur ema han him nei emo ala nei mia lo ala ni zui game som don ngoi ringa akhat moi to ka in mel zo ringuta an tlan hu chuan mat lei po an thleng phei don hai ta ani lo e an ti nge ni in lo dang rei to reive to thawe serchi pa chuan iriak don nge o ria kang min puya kalom tak zet ani ti in anui se ya mingte berpo chuan seizui tur vak a hret alo nge ni alai jok ngoi rengin an tlan mop mopa serchi chu an thleng don tareng mai mingte point akhal tui ta deuh nge ni sailiama po chuan ding talem lovin new serchi lampan tur chuan a motor chu an herkoin atlan tlang tanal nala min thla do na mi kavan lom taxi au mai lo chuan ti in karil ru alo ha man reu lutuka mingtia po chuan noi hok hokin kamel hi a thavak lo nangin gentleman na tle ma zong kala nei ve lom ti in an chang ve boka ni mingtia hi amale ama hi ain sit veng venga a chan ber po poisa thila a tal boy na hi arilin ta chuangai na hi a umwakin a shelo nen mi bula pa ngai taka hi harsa ati pha to hle ani chuti ni lo se abula thu hi ati ti puina saviau mai the achan chu a meli adu zong tak ania avoi khat muna khan ama hian enge moria hui a hal tlatin a sia chu chuan nula laka chuan in sitna asiam bel au thung si lan zelin new serchip college chu an thlengta soilang chi alo ma se an duai in an jin kong chu atoi anti ve mai the ani lupui nga yangem kalom ngutang ani chuan kalila abe thung pok chi chu akin ain pei der mingtia chuan mak ati deu hlek zok nola tam tak ni se dar thalang aphoranga engeng emo ain chul ma sapot ngei om sia joining report te an pek zone hu chuan an thopui then ka ten lo welcoming a thutna turte an lo ko mu zunga chung zinga chuan tlangwalin cheinal tak pakhat chuan amel ulukin a boy pui dan chu aril big deuh hlekin mingtia chuan a hrelenghal ni thi kania veringuta nang leibanga lutu khan alaka hian engma chanvo inei lo ti in amale ama chu ain dem mula ropari chuan mingtia veng thong tak chungin tongkam fel fai takin an kal le mai tu thu le naktu ka tanga regular arong kal tu thu asoi hnuwa chuan an chuak zui tangala
ka ti buaina sa si chia hiril tramem thil eina mai turpo ka selem lo ma se tuntum chu nula zok atong ma save tlat ni he tlangwal hian alaka engemo riauna aneya akal san huntur a hupur ane angai tua zong ringot po in ruak deuh huain a in sia tramlem love i thlenna tura ka da chianga ka kalve lenghal mai lo chuan karila tramasin mi khwal ka ni sia min nei pui samla amel novia mai mingtia tan po o hanti lo phalna chi ni nga lo chuan college country na chuan lutin ani nei por lai chuan a ti ti siam siama mingtia ril ruwa chuan abula ti ti thu soi chu a ommia lo mo tia abula thuin a hok rual chuan a har zokin ni engtin mo a chang bu deuh nuai ropari nui bo ma holke nge ama ne na in melo zetin anui dir ta tlek mai mingtia hoi hai mela mu chuan nui za in sum takin ifa te thil hon tur elevel to em ti in an zot non lia mingtia boilak lo tat leito a kanai lo ti in aria dal ta vel mai maya ropari chu anui ala zangang mai ma se mingtia chuan nom lawati ang ti a lo awangin a in sum shama pathian hena alo dil fo thin chungko din pui tura adil chhuat chu abula thu nge hi ni in a hretlat ami zia thui tak shelo ma se reilo te abula a umachin ringot le a hmela mu hian a thinlung mi patana in khar khip tlat chu ain hung chiang hle ni in a sia ma se a thinlung chu a ma thu hian a hriat pui mel lo hle in a hrethung si ani nei por zo chuan sia chi hotel pakhat lampan chuan an chuak dun le ta an college staff quarter ruak lua don ma se achung tenen bungrua nen ko kim zo ka lua lu atan an line ruam hana carter lama chuan ama quarter ang nge ein vomlut ve to ang chu hotel ai ne ain zia lu fel nu chuan a bungrua airbag pakhat lian vak lo le khabu adan hem awanga rit phian si chu aruma chuan an dalut ve tarana mingtia chuan ti tur a nei talo a ti tur nei chun chu phone number deal ma se dil ngam tur ni in ain se lo ropari phone chu aron rival wala win lo se thi amlok kapa ka theng hil ti in mingtia chu an nui varvara mampui min theng hil ta ami in tlong mo ti in puthanga chu aron nui kura ropari point an tluan thu le an hotel an thlen chia thu te lo shilnga zunga puthanga po chuan a motor siam turpo an lo thleng to a mingtia soyang kha na chiat na lai po alo dik vek alo ti ve boka tin mingtia kha poisa lom thu soina pek thengin lo turin le abiak zui du tur chi ni in a phone number de kha alo dil thengil ange ti in an fiam zui zata report chuan nui harin lo thleng thuai la min bem puila tha ang i lo thlen vela thil sil tur poi mo to ka nei che ania ti in a to pakhara mingtia chu ro bari phone man lai chu in alo chuak daya a chan po khanu kha avei tak zet donin ain sia ani abarul nana beng luktum le phubalak tur nei trun hian chutiang ngei tua theini in ain selo nen tin ani ang hi chu hrechiang sela chuan tlan liam san ngal de a voi khatma mule to lo tura kal san wang chutumin a motora chuangin akong khar chu a khar zui ta khapa ropari phone mang zo hoi chuak chuan atlangwal kalpui a hutamai si lo alung phu chu lo rang thutin ain thumron tlukluka hoi kwal roi chungin hotel ko chu awa chuaka karvar tlanliam tur chu a hmuhman voya a thei to pa mingtia ko chung chuan aban avei vaka ma se a ko kir zo si lo a engkim an kalbawa khovel chu ruak huai main a sia a amit tui abianga lo luang thange nge chu a ham chu thuakin phur lo zetin a room lampan chuan akala a room kong khar a hon rol chuan a khuma chuan a bok thlopin dan rol lowa local alung chiat na asa bota hoka ni ero pari kanti mai hi du sela chuan tute emoti thin angin mungbula doctor da thei tur khopa azirna konga chuan injil chuak ani ve to na in tuna hun ton me ka hi chuan nausen kalzirtir anglek alani tlat atinani pingtia tlan chok ta po chu aril ro anom bik lo kher mai a motorcycle glass atangin ro pari lo tlan chuak le banwai chunga ama a aulum kha a mu ve vek ani ni lom thu a shil man lo awangin ro pari chu aril ro anom lo ve deuh nge in aringa ani ang me chenun that mel le polite kha chuan lom thu han soya poisa te po pek atum nge po aring ma se mingtia chuan poisa du in mamo huam ma se chutiang boruak vel han ton chu apai thlat lo
anin athin lungin vei viau ma se an ni ang chuan an vei ve don chei si lo tin enge ati thina mani le mani in ti chemek ani ziate han rengat phaise chuan omzi omlo lutuk ngei tua mani le mani in ngei tua lungleng man kanilo ti ina male ama aril ru in ain fui chungin a ho huna an kho MRB aruk dan tur chu ngei tua atum ta zoka a paisa faya rutur chuan paisa note number an chin chia vek don ti le deposit le emo han mandal emo kha ahim don lo ti a sheveka tin chu ba ka paisa anda thatna bom hong turin hun amamo tamba ka a harsalu tuklat don weather forecast atanga alandan chuan karle sunday chonhulam atanga ruwa surtanin to tanni ni leng le zan khua in ruwa hi asur don ni in alang leng hal aril ru chuan tinzon felfai tak anei tarana kan nula kho har lam kha han clear let lok ila khatia achan ber soi fok tur po selawa alunga chitlat mai kha ama ber po hian angai na tak a sathiam lo hle alung chhezual are chuan ahlim ni ber tura angai anha tho chak em mai a tho tan nia lung chewan kain an chapta ringot mai chu ania azia lo ati in anuna phurna le hlimna zung zung te kha chutlangwal chuan atlan liam puita vek mai ani oma moi hian an bozo vek ri miau ani tundin huna chuan akianga apa han omse ti chu adu thu sam bera apa chu omse achan asilfia thein a hnem le theinge omsia aron thleng thua yang chumo